thon thu ngei nom tuk kan ngai thale don ani kan thon thu ngei thak tur hi thing ser komongo te ania ama sign ka channel te in lo la subscribe lo ni chuan khongai min subscribe sak turin karon nge cheu ni chuan hei in chunga o ka khung do la piang hen beng cheng sang sang hi om thina ka chung ten lo beng chen lo le kan ui te lo beng chenga thenom khowenga lo pang beng cheng nen tuna hian huan munga ka chuk thla saba ten lo sama hi ba khi chu a ai mun re tuna tak khi jot ka mu lo bangin a lo rik do tlak tlak pon lo hre thiam mai niang chu le thon thu kan lo ngai thlang man lai hian ramlum tak mai a hian nupa hi an oma fa pahni an neya an fa pahming chu kaune ania an fanu hming chu thakane ania chumi te nupa chu jingma taka an lobakalin tlai tak taka te an lo ho thina na an thok rim hle maya chuni satzual wanglai chawin thingbuk hlima an chol chau thina ni chutianga an nu le pa te an fe hlan chuan an fanu no pangte chuan ama chawin in alo ngak thina auna pa ve thung chu wartiana boruak la dai lai le thiang hlim lai tak chuan thovin an ran bul te chu hnim hring omna an zon mu that der a zon mu sak that der na hmuna a hruai thina ni ni kha chu tuk dang ang lo taka kaune a tho tlai tum hian anu le pa te chu ma taka na thok turin an chuaka chulaya chevel om chhun chu ta khane I boy tak meya chang asiam chu ani maya kaune chuan thakane katui halania komongu kungami kha inturin min lo pete atui kha khobela atuin a thaberania arantia auna nu chuan o kaune kha thin kha chu kan khoi thiang lo ti hriat reng kha kapa lo ho huna enge soyang aron hre chuak ngei don sia alo tia kaune chuan ateu lo mai komongu chuan tui anga sia tlem te te chu a hre chuak mi alowang min pek lo chuan ran rual te po ka khal chuak mi alowang nilengin ina ka tomanga ani mailom chutianga anom chuan ril tramin anom don ti po I hriat reng kha ati zuwa zuwa thinrim taka hoisan pa chuan akil sira chuan a thut taw bur maya anu de pa chuan thakane chuan alum to sia ran te chu khal chuak to la a thajok lo mo atia ma se kaune chuan tum de bur chung hian ka hril to che kha ka khal chuak don lo reng reng komongo tui tel lova ka omani chuan anni po hnim tel lova an om ve ngai ni mai alo ti muka thakane chuan engtia ti tur nge a hrelo hle maya anu le pa te thu oi lo chu a hlau bok sia anni la chuan an vonge om sia ma se kaune soi anga ati bok si lo chuan ran sa te chu in chunga an om renganga shom le ril tramin an om don chu ani mai bok sia atopa chuan threipui la a hlumbel thleng akeng boka komongo kunga chuan kwatero te asiam ta a chuta tang chuan abel thleng ken lai khat tok vel tur chu aron nam chuak ta chuta kaune inkil sira lo thutum bur hera chuan kha I indu em chu avatia kaune chuan kha nge tangkai na tinge avatlem em ve tho tlak hlum thampo ni lo kha kala khamile thum kha min valak photro alo tilea thakane chu hlowang khur der chung hian thingkung omna chuan avakal le a hreipui chuan a han chek kak le a chu vele tui chu aron bota hok maya lui luang ang mai hian an in chunga chuan alwang luta chu vele thakene chuan kaune local la akola hi milo no puite kanu le pa te tan engma om to lo mai palange tin ari teng tung maya ma se kaune chuan thakani theibak chu engma ti thei ta bik chuang lova reilo te chuan chu thingkung tui chu anin chunga tang chuan luang chuaka annu le pa te na thora tlang lama chuan alwang thlata zel maya an pa chuan ral khata tang chuan lui tui war tak mai lo luang tha chu alo muta engthil nge thleng ti po chu a ring thei ngal maya chuta ring deuh mai hian nui komongo tanga tanga chak do lo luang tha khi ilo muem no pang ho har lu tuk wang ani ti ka chiang mai engthil nge thleng ti hre tura ka ho ngai ni
tin anu pui lang reng tak om chu a aw lung maya chuta an pahnih chuan an hna thawhna hmanrua chu da in man hmawh takin kumungu lampan chuan an tlan ta ngala himah chuan thingthin an nupa chuan an kut an daw a tui lo luang chhuak chu an lo in kholh maya chu tianga an ti ve le chuan kumungu chu tlangah chuan ron luang le tin in chhungah chuan a ron luang lut le ta a ni sa tak hnuai atanga ha wanga thowa hom chunga an lo haw ve le chuan an nu le pa te chuan thin rem tak mai hian thaka ne eng thil nge lo tia eng wang ne kumungu hi huan la a om reng lova kan lo lama te ron luan theya an tia thaka ne chuan ko ne thiam lo vek ani khatami kha tlem tel a in phot lo chuan ron rualte a khal chuak du box si lova chuan tingena ka hre si lova ka peta mai ani atia apa chuan thaka ne thu sei chu a lo ngai tha a ma se engtin ma chang lova pona chuan ava chuak ngala beram bun pahnih hi a ron keng luta rong sen a hnoya thir deng hnela chuan thir kwal engemaw zat a vuah tir boka chuta thir kwal te chu thaka nei ke le bana te chuan voin beram bun chu a hmalam le hnung lama an vuah beta engkim ti felani hnu chuan an pa ber chuan a chhe hlo te kova thaka nei hi ka da thadon ani ati tabaya chhe hlo te chuan mak ti tak mai hian ifanu nei chun da bo mo ma sing wangin mo an lo tia chu pa chuan a chan chu alo ei mi alo tur alo e ni thing serami anu le ke chawinga kan ei tur chu ani hian alo e ni atia chuta ain hera thaka ne hna chuan ama chu zui turin atia hring ei ho omna kong chu a zo thak pui ta an kalpa chuan vaimim hun then khat te chu an kalpela chuti lai chuan sazu pui hi an ke bula chuan a ron dak chhok hlol maya a ke hnung lama ding chung hian engwang ne hring ei chu ifanui pe kang adikem ni tin ron zaya no pangpa chuan ama hi zo jok la thang a chana petur che chuan au pa ve tok tolom alo tia chuta thake nei chuan kumungu kha kone ka pe a kumungu chu ran enkol tu ka pe ni a chan po kumungu tel lo chuan phul muna an kal thei don silova kumungu tel lo chuan ina khan ril tramin an om don sia chuwang chuan kapa kumungu chu ka pe ta mai ni ti in hla vek chuan alo changa chung chu sazapui na hriat ve le chuan paswal takini hi nang nge hi ni hi hring ei na ei zok tur chu ifanu mel tha tak hi ni lovin alo tia ma se chu pa chuan sazapui thu sei te chu enga ma angai lova akal chak so maya chuti pa chuan afanu thakane chu ama ron phazel turin atur zel boka chutia an kal hnu chuan sakhirwal hi an tok le a chung sakhirwal te chu elan sti in an kova thakane an mu chuan an kallai chu an topa engwang ni hring ei chu ifanui pe kang adikem ni tin an zai ta apa chuan ama hi zo ula thang a chana petur cheu chuan au pa ve tok tolom alo tia chuta thakane chuan kumungu kha kaune ka pe a kumungu chu ran enkol tu ka pe ni a chan po kumungu tel lo chuan phul hmuna an kal thei don si lova kumungu tel lo chuan ina khan ril tramin anom don sia chuwang chuan kapa kumungu chu ka pe ta me ni ti in hla vekin alo changa ilan chho chuan a rualin paswal takini hi nang nge hi ni hi hring ei na ei zok tur chu ifanu mel tha tak hi ni lovin an lo tia heti la hian khwa thim trep to a apa chuan an kalzel thei don lo wangin an omna chuan mut mai tur atia thakane chu alom hle maya a chan po a chau to em wangania savun an tuamna po rit ati hle boka ti chuan hring ei chu hlau te ma sela tui taka amut thila wang chuan khowar dona apain ram mak maya an kaltana ngai to tur thu a hril chuan a har ve chawani phaizola sajuk rol lo tla an kalpel don lai chuan chung sajuk te chu an lo hoi chuaka chu tiang hun malu tuk lo kal te chu tu te nge niang tin an ngei to a thakanen hu ve le chuan engwang ne hring ei chu ifanui pe kanga adikem ni tin an ron zai le a apa chuan ama hi zo ula thang a chana petur cheu chuan au pa ve tok tolom alo tia chuta thakane chuan
kumungu kha ko ne ka pe a kumungu chu ran en kol tu ka pe ni a chan po kumungu tel lo chuan phul hmuna an kal thei don si lova kumungu tel lo chuan ina khan ril tramin anom don sia chuwan chuan kapa kumungu chu ka pe ta me ni ti in hla bekin alo chang le a chuta sajuk wal te chuan paswal takini hi nang nge hi ini hi hring ein a ei zok tur chu ifanu mel tha tak hi ni lovin an lo ti vele a topa chuan hring ei omna khua chu an thleng ta a in chu an panding ngala ma se ani chu hmu tur reng lo om lovin a aya a fapa masilo chu alo oma ani chu hring ei ani velo hlova tlangwal fel tak mai hi alo nia a chia hlote hnena chuan thakane thutna turin ran sabun te chu ron pha chha sak turin ati ngala ma se apa jok ero chu chhuata thu turin ati thunga chuta nula kun rang lai mel chu a mu pu ta hlo maya a mel thatna chuan a bol hne ta hle mai ni chu vele sajupui sakhile sajukten an lo zo to ang zo na chu azot vele ta thakane chuan a ma mi te a chanang bok chuan a lo chang le a chu vele masilo chuan dula chu anu ina hroi ngal tur le chuta chuan anu lo enkol turin thu apeta apa jok chu apa hring ei hne na hroi turin ati boka hring ein alo mu vele chuan belpui engtik lai po man mai thei tura lo in chuanga chuan thak turin thu alo pe ngala minute nga chung mai a chuan chupa chu a min chiang ta hle ani chumi zo nu chuan masilo hne na chia hlote chu an lo le tlia thil thlen dan te chu an pashil ta veka masilo chuan thakane chu a hmu tir pera tang khat a hmangai ngala atira chuan a om dan mak tak mai chu a in the thiam lo hle maya a chan po adam chung zongin meichia te hi a hole sia anu le paten anu pui tura an thlan sak te po anei du ngai lo kha ani sia poni sela nu pui nei ve thoi se an ti ema wang chuan thakane po chu ol sam takin an mo nu tan chuan an pom hala engma chom aron keng lo chung po in hunte local zela fa aron hringta thakane chuan ano te hmu to zong zonga chuan aduam berin a she hiala ma se apasalanuin note aron hmu vele chuan akut chu a her vela tap chung hian nu khong ei thak le note khong ei thak itan chuan van doi thak tak em engwangin nge mo mi pa elopian lo le ati ta chiam chiamaya thakane chuan makti tak mai hian chunu thu soi om zia chu azot ngala chunu chuan churama annam dana chuan fa meichia lo pian a piang chuan hring ei nena ai tura pek thin tura ni thu a hril tamaya chu vele thakane chuan lo te chu nge tak mai hian a poma ma se chu tiang chu kan ram ti dana ni velo suta chuan lo pangte an thi chuan le an phum thin tu man kano te hi min lak sak lovang atita a chumi jana chuan inami zong te an mu hil zo ta mo tia chuan thakane chu athowa ano te chu po a luite in luilian jok a fin na chuan akalta a chului kamsira te chuan wilo kong hi azar phar doi meya akur so me boka chutilai muna mu theilo na tura chuan lungchunga athua afa achan him theidan tur chu angai tua ta boile khata wilo thingkung te kar tang chuan risat sathi a hretamaya chuta pitar pakhat hi ma chuan aron chuak hlol maya engwani ta boi aron tia thakane chuan kanau te wang hian ka lo trapani kum khwa in ka thugru theidon si lova hring ein alo hmuni vai chuan ai meidon sia hring ein ai chuan tuya potla hlum mai se ka du zo ka ni ti in alo changa pitar chuan I thu soi chu di kalom I fa chu min lo pela kalo en kolange kanin hmut le hun tur ruat la heta hian karon hruai le don nia atia chu vele thakane chu na mi tuite chu a hruhula pitar rot ta chu lom takina pom hala ina ava hole chuan a pasal hena note chu tuya apai thu a hrilta a pasal chuan lui lampana akal lai kha alo mowang chuan rin hlel na po anei lovani pitar nena anin hmu ni tur a ruat hun lo thlen le chuan mi ho an boilai tak hian thakane chu a pit zawa lui lampan chuan atlan thatangala azuk thlen vele chuan wilo kung hnuaya chuan lutin ka hnela
dila chu ron thoi ro dila nu ngei kha dila apa masiloin a hno chhuak kha ti in zoite te in awazaya chuta Peter chu note pom chungin alo chuak ta dila chu lo lian to in alo chak to hle maya chu chuan thakane thinlung chu hlimna le lomna in ati khata chuta chuan a thei angrei chu omin a fanu chu a infiam puya atopa chuan kholama a let le hun to in a hria a ani lo chuan a om lo ti an hriat mai a hlom sia ti chuan note chu Peter hnela chuan a pelet le ta a Peter chuan luya chuan a kalbo pui le ta ngal ani nopang te chu tui chunga chuan a thang chak bik hle a nopang te chu tui chunga chuan an thang chak bik hle a rin pha ba ka hun rei lova an lo thang lian mai thin dila po chu note atang chuan puitling ve tak a aloin thak ve der to mai ni anu chuan a the piang in a tlo thina ni kha chu chutia an nu fa thuduna an lo in kom mel lai chuan papakhat hi wilo kur te chu basket ta tura ta na la tur hian a lo kala hei chano pang mel chu masilo mel len ain an ema bang chuan mak ati hle maya awilo kur lak tur po chu kalsanin kholam pan chuan a let le ta ngala masilo hne na va thlen ve le chuan a hne na masilo inupui khaluya ka zuk muwa akiang a chuan hmei chano pang oma I fanu ani mai theni a anglu tuk chesin bumilo ni rang ani hi a thidei to kan ngai vek sia avatia chu thu chuan masilo chu a thong na sa hle baya a chan po anupuin an hnam da na bo chet wang ania ma se a thinlung chu a lom ru hle maya thurun keng tu hne na chuan chu engting ne ka ti ta kang ti in a zota chu pa chuan ka thu hril che hi adik nge ani ti chiang che inupuin luya in bol tura akal tur thu a hril vele che a hmei cheno panglo chho hun a nga lai chuan lo birula ka thu soi hi adik ti shemayang atia ni ngome chen chu thakane chu ina thompo nei lovin a oma a pasal po chuan papakhat khan dot aron hril ani te a ring rum ruma ma se to pa chuan a pasal hnena luya in bol turin ka kaldonia atita a pasal chuan thalom kalta che ti in lo changa ma se chutia a chan vele chuan man mo takin kongdanga tang chuan a tlan khala a lo zuk thleng masa a nimbuk phena chuan a biruta a biru fel orang tia chuan thakane po aron thleng chopchil ve ngala lui kama chuan dingin kanhena dila chu ron throi ro dila no nu kha dila apa masilo ina hno chhuwa ta kha ti in azai ta chu vele Peter chu tui tangin ron chhuaka mi cheno pang hi aron kaya chu nau chu alo sang to in aban te chu a seinal thar maya masiloin alo a han en chian chuan afanu chu aninge meiti a hmuwa luimonga thi in azal mai lova aladam nge ni ti a han hu phei chuan loma wangin a tap hiala ma se chu ti lai chuan Peter om chu anuam lo angreng hle maya thakane hena chuan mi tu emoi min en khatla ta hriatna ka nei ani voin chu no pang hi ka kalsan lowang karolin tu ka hruai let le ange atia tuya apil rwal chuan no pang po chu a hruai ve ta ngala an pil bo ta hnu chuan thakane chu kholam panin a hole ta masilo chuan a tlan khal man thra mani chu minileng mai chuanin masilo chu kil khata thuin a tapa anu lo lu chuan engwai nge khatia lungche takai lo tra ka fa pa aron tia masilo chuan kalu hi na annalu tukatin ni ti in lo changa anu po chuan a kalsan le tamaya tlai alo ni chuan anu pui hnela ka panu chu tuya I tlak hlum tirna hmuna hmun iti na lai khan ka hmu sin tla hlum lovin tuimonga chuan alo cheng ranga tuna chuan a tlei rol ve to sin atia anu pui thakane chuan I thu soi chu enge ni ka hrelo reng ka fa chu lui kama tiawa khan ka phuma lom atia chuta masilo chuan no pang chu a hnena peturin anu pui chu atia ma se nu pui chuan angai thadu lova I du dan anga ka pele le cheni chuan I ram dan zomin ipa hringei hne lai hruaianga ani chuan alo ei me ang ti ina changa ma se masilo chuan a fanu chu apa a hmu tir lo tur thu atiam na samaya tuna phei chuan lo nula ve ta boka tu man an tin lo wang tia a soina sat em wang chuan thakane thinlung chu a hne hle maya
chuta Peter thuron te hriat tumin luiah chuan a chhuk ta a kuta benga Peter chu alo chuak ta a hnenah chuan enge ka tiang nimina khan masilo chuan dila alo hmua chuta tang chuan dila chu a hnena pe turin min ti char char ta mai sia atia Peter chuan ka kaltir don ani chuan apa chuan a aya ran rual sang khat min pe ka ngayang alo tia ti chuan chu thu keng chuan thakane chu a ho le ta a pasal hnena han thil chuan a pasal chuan tinge lom takin sang ni po ka pe meyang chu ka fanu nu na chan him bok sia alo tia chuta a thukeng tu chu an kho then oma vakal tur le ami te chu an ran rual nei zong zong te chu ron thon vek turin atita ran rual zong zong ten ron khal thlen hu chuan masilo chuan chung zinga bong pui le bong pa tha tha sang khat alo thlang chuaka luilama chuan a khal thata a hnunga chuan eng thil nge thleng ta ti hriat tumin mipuin an ron zui boka chuta ran rual ho ma chuan thakane chu a ron pen chuaka ka hnena dila chu ron throi ro dila hnol bo hnu kha dila apa masiloin a hno chua kha ti in a zaita chu bele dila chu tuia tang chuan lo chuaka a kut chu masilo le thakane telama chuan a ron phar phei ngala an aya ran rual te chu luya chuan an pila Peter chuan khopui ro pui tak tui chunga om lama chuan a khal ta hlom ani le kha jong kha ani e a beng cheng deu ni pon min lo hre thiam mei do nia top ta